Aces judge number ziaktu CCK Lalchhuanawmi thenlina. Hetiang pawisa zozai hi khawi atangin ngei neih i nu pek che a nih ka ring lo. Miss Kimi chuan a tarmit kar atang chuan min melh kar a, keiin ka en duh lo lui tlat thung. Miss, chutiang ngaihtuah ngai lo, i chhungte chu va thawn vat vat la ni mai tih pah chuan sumo counter lamah ka nawr phei rih a. A lo let leh hnu chuan zawhna eng eng emaw min zawt teuh a, chhang lem lovin ka ngaithla liam ve ringawt. Zirlai hmel pawh i pu tawh lo a tih leh chuan zirlai hmel chu engtin nge awm a tiin ka lo zawt let a. I thianpa rinawma hmel ang kha nang chu i chawk hler hlur mai hmui ti sawi deuh chung hian a ti a. Rinawma hming a lam hrim hrim pawh chu ka thik. Rinawma te chu a fel alawm ti deuh hmukin ka kal nal nal a. A va mak tak, Zomuanpuia tak hi chu a tih zui hlak pawh ka hria. Zomuanpuia min ti leh tawh. Ngaihsak duh lem chuang lovin ka kalsan ta daih a, amah pawhin a haw ve thei tho. Eddie tia ka hnung lam atanga min kotu en tum chuan ka han inher a, siam tha rih lo ni. Aw Lalpa, ka bialnu ka lo theihnghilh daih alawm mawle. Inthiam lo tak chung hian, Aw Siam, enge ni ta? ka han ti ve luam a. Sawma ai pawhin ka chhur daih zawk a nih hi a. Ka banah min rawn chelh a, a hlauhthawn hmelin ka hria. Inthen a duh thu sawi a, Rinhlua nena kan inkar a hriat ve vang maiin mahni bialpa te pawh ring zo lo, thu dik hriat chian tum miah lo. Enge maw ka beisei reng reng le? Classroom lam pana mahni hriat tawk leka phun bul bul chunga ka kal laiin office kawtah Miss Kimi leh Rinawman te lo inbe lai ka hmu a, an nui dun sang a, ka kut ka hum ruh vak, ka thinrim chhan ber pawh ka hre chuang lo. Rinawman chu ka thik ngawih ngawih, tuna Miss Kimi a nuih lai ang chiah sawn ka bulah pawh nui thin sela ka ti. Classroom chhungah pawh lut tawh chuang lo chuan bunk turin ka kal leh daih a, classroom leh school pawh hi nuam ka ti tawh lo. Rinawma chu lo dah tha ta ila, Johnny-a tak ngial pawh ka be hlei thei tawh lo. Inah lah ni se, ka nu ka zahna lamah ka ṭi dak a, sawipui tur tak ngial pawhin ka huaisenna hi dawihzepna hian a la hneh tlat ri ni. Zan dang ang thoin ka inkhalh chhuak leh a, Ka nu khan ka hre chhuak tawh tih a hria a, hre tur pawh a ni reng a ni. Message scene pawha chhanna pek loh te chu a lehlam zawk tan khan a hrilhhaih thlak duh dawn lutuk. Min sawipui a duh thu a sawi a, mahse ka ngam hlawl lo. Ka pa bulah khan ka la duh thu a sawi ka hlau em a ni, ka mal dawn em asin. Ka thiante ka chan mek a, ka nu leh zel ka chan chuan ka awm thei lovang. Miss Kimi in lam panin ka tlan zel a, bike racing na kal chuan ruih bak tih tur a awm lo, ruih reng mai pawh hi ka ning. Mahse, chu chu rilru thaw pik lutuk tih thawvenna tha ber a ni bawk si. A kawngka ka kik tat tat a, a rawn hawn rual a, ka mi hmuh vang chuan ka thi nasa phat. Ka ti buai cheu a, ka tihpalh tih a nui lui chung chuan ka kal ta nghal a, Miss Kimin, Zomuanpui, lo ding teh, tiin min au zui lang lang a. Rinawma hriatah Zomuanpui tia min koh ka duh lo. Min lo um zui a ni ngei ang. Khawi a kal ngei tum tih leh ka ban rawn chelh a rual a, keiin min chelhna lo thing thla nukin Zomuanpui tiin min ko tawh suh ka ti thak a, ka au khum deuh vak mai a ni. Lalrinawma chu a hlim tawh ngawt ang le, Miss Kimi nen pawh hian an inhre tha tawh bawk a, amah tibaitu Hruaia lak atang pawh khan chhan ve tawh rawh se. Tuna ka nun dan hi chu ka ning ngawih ngawih. Tu ber nge ka thik a, ka huat pawh ka hre lo. Tunge chan ka hlauh pawh ka hre hek lo. Attendance a pawimawh ve si a, school ka kal hram hram a, mahse roll call lai chauhin classroom ah ka awm, a bak chu pawnah ni mai. Zan lamah ni se in race naah hun ka hmang tam a, a changin ka pa thlanah ka awm chan khua thin bawk. Inrini bazar pawh ka kal ngai tawh lo tluk a ni, ka nuin. Bawiha, hetiang hi chuan awm lo teh ang, tha deuhin sawi ang min ti thin a, mahse ka duh lo. Ka hlauhna hian min la hneh em a ni. Kumin hi ka tan hian kum chhia a ni dawn a nih hi. Kar khat chuang teh meuh rilru mumal nei lovin hun ka hmang ta, Rinhlua pawh school a chawl ta. A chawl tih chiah ka hria, amah pawh ka la hmu lo. Ka thian dangte sawi danah anni pawhin Rinhlua ber pawh an la hmu lo. School a kal lohna a rei tawh em a, school chawl a ni tawh mai. Tun thlengin ka la be pawp thei chuang si lo. Ka phone ka en apiang hian ka nu leh Miss Kimi atang hian miss call a tam em em zel a, Rintlaka, Sawma, Johnny-a leh Ropuii hnen atangin a awm zeuh zeuh bawk. Message pawh ka dawng ve nasa. Biak ka chak hlawm lutuk khi ka a lo chauh tawh ni e. Lehkha zir ngai lo ta na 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 chuan zirtirtu ten zawhna min zawh chang hian ka chhang thei thin lo va, zah ah pawh ka la duh tawh lo, ka nihna a ni tlat. Hmeltha pa, tunlai hi i lo lang zing tlat, a chhan te awm em? Min melh zak zak pah hian Miss lawm awm reuh i chuan a ti a, ka lo nuih ringawt. Hey, hmeltha nu, zanin chu ride tun ila, i duh em tih pah chuan ka bike awmna lam ka hawi zauh a, a lo phur ngang. Min rawn pan vat a, ka bike awmna lam pana kan kal lai chuan ka phone a lo ri a, ka han en chu Miss Kimi lo niin ka off hmak. Phone pawh chu silent ah ka dah zui a. I chhang dawn lo vem ni? Miss lawm awm reuh i chat lo ti a. Tun atang chuan hmeltha nu tiin ka ko ve tawh mai ang, min ko rawh ti bawk a. Ka bulah hmeltha nui a awm dawn a, midang ka biak sang daih ten a tha nang ka lo ti a, a nui ver ver. Kan inkhalh chhuak dawn chiah tihah midang hoin min lo um zuiin khawiah mah kal lo turin min lo ti a, kan let leh a. Mahse, reilo te tak tak chauh ka awm tawh thung. Inkhalh haw thei lo thak a ruih chu a tih chi loh lutuk. Peih lo takin school ka kal ve leh a, chawlh daih ka duh tawh mai. Class ah ka awm ngai lo va, eng nge kan zir tih tak ngial pawh ka hre tawh lo. Miss Kimi leh Rinawma inbe khi vur vur lai ka hmuh fuh thei em em leh nghal a, chu zawng chu ni mai. Ka thik thin chiang alawm, a chhan pawh ka hre teh hrep lo ve, hriat pawh ka duh hek lo. Miss Kimi pawh hian min hmu ve reng thin, min biak hmasa ka tum ngai lo reng reng. Nizana a call ka chhan loh leh avang khan a lungawi lo aniang, min biak hmasak loh chuan biak ka tum tawh bik lo. Mahni in lam panin school atangin ka haw ve hnak hnak a. Val hi a rian theih thin khawp mai. Eddie, min lo nghak tiin Johnny-a chuan min lo au lauh lauh a, ka lo nghak a. Kan inbiak lohna rei tawh dan hi ka mittui a hnai hial dawn alawm mawle. Ka bula lo thlen chuan, Zanin chu inkhalh chhuak leng u, Sawma te ho nen kan sawi kan sawi a, bakah kan call leh message te min chhang ngai lo a, group ah lah i lo active tawh ngai si lo. Eddie, kan tha che em? a ti nghal mawlh mawlh a, ka lo kiai ringawt, sawi tur ka hre thlawt lo a ni e. Kan veng penna kan thlen chuan kan inthlah liam ta a, Rinhlua chungchang a sawi lo kha ka lawm lutuk ringawt. Ka phone screen a hming lo lang chu ka chhiar tha ngat a, Rinhlua ngei a ni. Ka ngaihtuahna mai mai a ni lo. Mahse, a thu min lo thawn chuan ka ngaihtuahna a ti kal thui ngang mai. Eddie, mi ngaidam rawh aw tih ringawt. Engah chuan nge ngaihdam a ngaih a, keimah zawk hi alawm ngaihdam ngai chu. A last scene ka en a, dar sarih chiah chiah a ni a, mak deuh chu min block nghal daih. Zan dar sarih leh a chanve velah chuan ka phone a lo ri thut a, ka phun nasa lutuk. Rinawma hi lo ni a. Rinhlua intihlum a nia, tunah hian an inah kan awm mek, i lo kal ngei ngei a ngai. Zing lam dar thum a ri tawh a, kan thianpa dang tak khum chunga an mut tir chu ka theh ngawih ngawih a, ngaihdam dil hman lo a min kalsan hi ka ring thei lo, min kalsan turin ka phal bawk hek lo. Eng sual nge ka khawih tak mai hi? Ti hian tualthattu nen eng nge kan danglamna awm chuang ang? Engvangin nge ngaihdam kha min lo dil ve ringawt? Hei vang hi em ni? Rinhlu, engati nge ngaihdam theih loh tur pawi min khawih tir tak mai le? Bawia ti rawh haw tawh ang hmiang, zing atangin engmah i la ei lova, i chau lutuk ang. Hei, khua a thim tan tawh bawk si. Ka nu chuan min lainat tak hian a ti a, ka hnungah a chawl heuh heuh bawk. Vawiinah rinhlua kan thlah liam a, a thlan chungah chuan ka thu ngawi reng. Engmah ka ngaihtuah thei lo. Keimah avangin ceiling fan atangin lak thlak a ngaih phah hial a, mahni intihlum te chan tur chu kan hre vek ha ni lawm ni. Ni lo, ni lo ve, mahni intihlum a ni lo. Keimah hian a nunna ka laksak zawk alawm, ka va inchhir tak em. Ni thum ngawt chu in ka chhuahsan lo, Amoy stock sa ka nei hlauh va, rui zawr hnap hian ka en thin a, engmah hre lo a awm ka duh ber. Ka nu mang ang hian min han ṭah khum leh chiam thin a, mahse ka theng a thawng a lut tawh lo. Ka chawmawl a ni ber. Chawmaw mal ei lo a rui reng ta na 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 chu mang an thlak ve deuh tur a ni. I tha em? Ka lo nuih ringawt a, engvangin nge call i lak ngai loh? He thu hi a sawi ka ring reng a. Tunah chauh i la a, ka lungawi lo dawn dawn a, mahse ka lungawi mai ang. Eddie, i tha em? Hetia min koh hi alawm ka lo nghah thin. Lalruatkimi, fit nga chung lam boruak hi pha tawk tawk, kim ve biai si. Zirtirtu a nih vang pawh ni lova Miss Kimi ni tawp hian a bialpa hi a ngaihtuah ve tak meuh tihna em ni? Muangfan raih hian ka han ti a. A hma chuan vin hlar hian Zomuanpui min lo ti nghal thin kha nia. Mahse tunah hi chuan a lo ti tawh miah lo, a ngawi vang vang a. Ka chau tak zet, ka phone chu ka han en a, a la in off bawk si lo. Engati ngei ngawih daih a, thatchhe tak hian ka ti a, ka maimit chhing a. I sual thiam danah hian i tha ah ka ngai ang a lo ti chhuak hlawl a, ka lo nui ringawt. Awle awle, ka tha ni mai rawh se ka lo ti vat a, ani pawh a la naupang chhia reng e. Ka ngai lutuk che ka ti a, ka ti tak tak, ka ngai ve em asin. Kei chuan ka ngai lo che a rawn ti hlak a, a hnuah chuan nui chungin ka ti mai mai a nih kha, nang pawh i ngaihawm lutuk ringawt a lo ti a, i ngaihawm ka tih loh kha Ka ngai lutuk che ka tih kha aw lawi zet hian ka lo ti a, a lo nui vak vak ringawt. School ah Sir David-a'n hrem tur a nei ngai si lo va, ani phei chuan a ngaihzia ringawt che a sawi thin, nui chung hian a ti leh a, Kane a ngai te bawkin a tawng ka lo ngaithla leh a. Kim, ka ti chiah chu. Zomuanpuia tak hi chu zirtirtute khatiangin an ko ngai em ni? Aw ka vin ni chuang si lo hian a lo ti a. Ka ngaina che, zirtirtu leh zirlai inkara inngainatna awm ang ni lovin, mipa leh hmeichhe inkara inngainatna awm ang hian ka ngaina lutuk che mangchang hian ka ti a, ka va huai ta em. Ka pa thlan ka tlawh hnuin sawtah lunglawn lamah rinhlu thlanah ka kal leh a, zan lamah pawh ni se thlanmuala kal ka hlau lo ka tih tawh kha. A mawi ka kalpui lo thei lo, ka damdawi mum lian a nih ve hi, ti hian awm tlaivar leh mai ang. School i lo kal dawn em? Ka lo sawm ang che. Johnny-a hnen atang chuan message a lo thleng a, ka kal dawn loh thuin ka lo chhang. Message dang a lo thawn nghal a. Rinhlu atan chhel taka kan awm angai nia aw, kei pawh nimin atangin school ka kal ve chauh. Vawiin atangin lo kal tan ve mai rawh tiin. Sawma, Rintlaka leh Ropuia hnen atang pawhin fuihna thu ka dawng ve nual a, ka inthlahruiin ka zak ngawih ngawih. Bawia, chawi ka siam fel tawh nia, lo kal tawh rawh le tiin ka nu chuan min lo ko a. Room atanga chhuakin dawhkan chu ka kel nghal a. School la kal dawn lo em ni tiin min lo zawt nghal vat bawk a, ka lu ka lo thing ringawt. Ka la kal lo mai ang, a theih phei chuan chawlh hlen daih ka duh. Mahse ka nu bulah chuan engmah ka sawi chuang lo. Chu ei kham hnu chuan office turin ka nu chuan min chhuahsan a, ti hian keimah chauh a awm a ni leh mai. A chang chuan thlan lamah te ka han kal leh lawp lawp a. Ka fapa leh nangmah duhthlang turin min ti lul suh, ka fapa hi ka hmangaih a, nang pawh ka hmangaih tho che. Mahse in pahnih inkarah duhthlang turin min ti suh, khawngaih takin. Ṭah insum tak chunga ka nuin a tih thawm chu ka hre ru a. Ka fapa nen in pahnihin ka thlah thei lo ve ve che u a tih zawm leh a, ka ding khawng reng. Kalsawn ka tum a, ka thei der lo. Ai ai, chutiang thu chu sawi lo hram rawh tiin a inhnit hlawp hlawp a, engtin tak chuan lo ti ni maw? Ka nu ka khawngaihna chuan min hneh nghal a. Ka biang lo lum thla pap pap ah chuan ka ṭap a ni tih ka hre ve chiah, ka zawi deuh hnawk thei. Tunah chuan ka kalsawn thei ta. Thawm dim tak chung siin ka room lam ka pan ding nghal zat a. Zingkar mah ni se ka amawi ka dut nghal a, ka awm a tawt em em mai bawk. Ring taka au vak vak ka chak ber tunah chuan ka rui thei miah lo hian min ti thinrim ngawih ngawih mawk. Amawi in tur pawh awm tawh lo, chuti chung chuan ka la rui miah lo. Corex bur khat tlat. Ka hma study table chunga lo inhung vang chuan ka mit a la ngang mai. Luna bur chunga chang harin muang changin ka khum atangin ka han tho a, din ka tum chu ka lu lo hai thut a, khumah chuan ka han tlu zal leh rih. Tlai lam dar ruk a ri der mai, khua thim tan tawh bawk. Ka damdawi in vang vek, vawiin ni lengin ka nu thawm ka hre miah lo. Ni dawn tak e, mut ni nen chuan thawm hriat awm loh tak, bakah office a kal daih ang chu. Ka pum a lo ri rawk rawk a, nilengin engmah ka ei lo bawk tak e. In chu a reh ṭhiap a, ka nu chan tur ka han ngaihtuah ve a, a rilru a hreawm ngawt ang. Hmela tih leh min hnek a lo rual nghal, ka tlu nghal rawk a. Nangmah vang a nih hi i hria em? Ten awm lutuk. Mahni ṭhiante rilru na ngawih ngawih-in tunge siam ngai? Ka kawr nghawng a ṭha nghet sauh chung leh thinrim inseh ruh ṭeuh chung hian Rinawma chuan a ti a. Nui leh sak chung hian keima'n ka siam thin ka tih chuan min thing vak a, Rinhlua thlanah zanah te enge a lo tih ve dawn ni? Nang pawhin i thiante rilru na ngawih ngawih in i siam ve thin kha tiin a kal tur chu ka au a. Tu rilru nge ka tih nat a? A kut hum ruh teuh chunga a lo tih chuan, Keimah, hmela keimah hi mawle, tho tual tual chung chuan ka ti a. YMA ho lah hi a, ka duty e hi an ti ve a, an ngam zawng te bak an manin an hrek ngam chuang lo. Kei pawh hi an man ngam te zinga mi ka ni. Min sawi sa hrepin min pet bawk a, a thenin min hnek bawk. Khawlai a nih tlat avangin mipui an lo pungkhawm nghal luih luih a. He pa luhlul dan em em chu vawikhat te pawh a la ṭe lo ka ti tih pah hian a tiang kenin ka hnungah min lo hlap nghal a, ka va han ṭe awm lo tak. Tunah ruih chunga bike ka khalh chhan te hi min hriatpui sela chuan min counselling duh zawk hial ang chu le. A thu hrimah an ngam zawng te ah inlulin an tum ṭhin lutuk hi a dik lo. Ui Eddie, engatinge a? Duh tawk tawh teh u, khawngaihin. Hei, a thi nasa lutuk. Min kuah pah hian Miss Kimi chuan khawngaih a dil nghal mawlh mawlh a. Khawiah chuan nge maw a kal reng reng? Engtin nge keimah ka ni tih a hriat theih zawk? Rui chungin bike a khalh a, a la pawr em em leh ta nghal a, kan zilh hlak a nih kha an lo ti nghal a, ka va han awih lo tak. Chutiang pawh lo ni teh reng se, hetiang a sawi sak reng reng, naupang mai la nih hi. Tha taka zilh zawk tur in ni sin, puitling zawk in nih kha. Aw khur dar dar chung hian Miss Kimi chuan a ti a, Naupang ka ni tawh lo. Naupang ka la nih mai vang leh a zirlai ka nihna ang chauh a min ngaina tu a nih hi. Naupang nih ka duh lo. Kei pawh hian a lakah beiseina ka ti sang mah mah a ni. Min kuahna ata ka tal chhuak a, heng ho mitmengah hian ngaihdam ka dil an phutna ka hmu thei. Ka va han dil dawn lo rua tak em. Miss Kimi inluahna building thlang lawkah a nia min sawi sak. Min lo hmu a ni mahna Miss Kimi hian. A inluahah chuan min hruai nghal a, ka taksa a na chhuak vek. Building kawt kan thlen chuan mang tha tiin ka bike awmna min sawi sakna hmun lam pan tur chuan ka inher a. Khawiah mai kal dawn lo, i thih nasat em kha, i duk cher chur bawk a, lo intifai phawt rawh min lo ti nghal vat a. Ka tha tih leh kal ka rual nghal a, Zomuanpui tiin a lo au leh nghek. Tunang zanah khawi a kal ngei tum a, a lo tih zawm nghal a, hahthlak ti deuh chung hian ka thaw hawk. A banah chelin building chhungah ka luhpui a, Eddie min ti pah reng bawk. A mittui a hru zeuh zeuh pawh chu ka mit sirin ka hmu reng. A inchhungah chuan ka luh tir a, Khawiah ngei kal dawn tiin min lo um zui a, inherin bangah ka nawr bet nghal a, dim lo bak sak hian ka fawp ta. A awm te chu ka ṭham sak a, ka khupin hruai an duh tawk ka khawi tumna chu na thei ang ber tura ka rin chuan ka han do chho sawk sawk bawk a. Na a ti chu a rum a, tal chhuah tumin a bei ve fat fat bawk. A tal nasat poh leh a na ting a ni mai. Chutah ka thil tih lai tawp thutin, Khatiang ti tur khan ka kal dawn thaw hlawp hlawp chung hian ka ti a. Eng thil nge ka tih tak? Mahni leh mahni chu inzawtin ka phun a. Nizanah eng thil chiah nge ka tih? Khumah chuan ka let ka let a, siam that theih tawh loh tur pawi ka khawih leh ta. Mahni dik lohna hmuh hi chu a har a, hrilhhriat kan nih meuh erawh chuan inpawm thiam a lo har hle si. I thiante tan hian hmun i kian ngai em? Engkimah chungnung zawk nih i duh zel a, i ni reng thin bawk. Keini pawh hian chutiang nih chu kan duh ve thin tho asin. I thiante hian nangmah avang chauha lak nih hi kan duh bik ngai lo. I thiante hi min lo hre chiang lo hlawm hle mai. Nge ni a i hre duh lo zawk. Rinhluan Lalawm Siami kha high school a lo kal atangin a duh tawh tih i hria em? I thiante, chezia leh tawngkam te hi i chik ngai lo vem ni? Rinhlua khan zan lama in inzui thin thu te kha a hriat loh i ring em ni? Mahse kha nu kha a duh em avangin a ngawi mai mai a, a nui hmel phen a, lungngaihna te kha i hmuhsak thin lo a tiraw? Hei vang hian alawm nang aia chungnung zawk nih tuma ka beih ve fat fat thin. Mahse a tawpa chungnung zawk chu nang hi i ni leh nge nge zel a, tunah chuan kei pawhin chungnung zawk nih tumna ka bansan tawh, chungnung ber chu lo ni zel ang che. Bang chu ka hnek vak vak a, chungnung ber nih zel maw? Ni lo ve, ni lo ve, loser dik tak zawk ka nih hi. Ka room chhunga bungrua ka hmuh phak a awm te chu au vak vak pah hian ka paih darin ka pet leng vak vak a, bang ka hnek thul. Ka awm ka chum a, A tawt lutuk hi puak keh sela ka thawl hawkin ka ring zawk. Bawia, eng thil nge? A lo lut chu a ding khawng reng. Nu, thih ka duh. Bang ngheng hian ka thu a, ka beidawng tak zet tawh. Ka pa ka chan tawh a, ka thiante ka chan leh a. Miss Kimi rinna keimah ngei hian ka ti che leh a, ka nu meuh pawhin min kalsanna tur chhan tha tak a nei bawk. A bikin ka nu hian min kalsan a nih phei chuan dam reng hi chu a hreawm zawk ang. Chutiang sawi suh, ka nun nei nih hi. I tel loin engtin nge ka awm ang? Nghet tak hian min kuah a, Khawiah mah ka kalsan dawn lo che, i hria em mi a pa? Ka nu chuan min sawi nawk nawk chung hian a ti leh a. Ka kuah nghal vawng vawng. Ka hriat theih tir ata aw rawl chhuah meuh a, ka ṭah nasat ber a nih ka ring. Inkuahin kan ṭap dun a, nute nge nge chu nute an lo ni e. Ka pi, helaia thu ṭhin Aumami kha khawiah nge awm tak a, a la thu ṭhin em? Thu tawh ngai lo reng reng. Keini pawh hian kan ngai reuh lutuk asin, nui sen sen chung hian an lo ti siam siam hlawm a. A nih ka ring, amah kha a tawng duh ve bawk si. Ka kal loh chhungin a lo bo hman daih, biak pawhna tur ka nei si lo. Miss Kimi chungchang zawh ka duh. Miss Kimi ka be ngam chiah bawk si lo. Bazarna hmunah a rukin ka zawng leh du du a, ka la hmu lo reng reng. A bazar dawn lo a ni ang. Zirtirna a pek chhung zawngin ka lamah vawikhat chiah rawn hawi a, min haw tawh a ni hrim hrim. Ka thil tih kha a dik lo ve em bawk a ni, vui tur ka ni lo. Johnny-a hian kan veng peng thleng a, lo kal hi a ching thar tlat a, mahse a nuam ka ti, kan ti ti pah a. Rinhlua chanchin lam sawi hun kan la ti lo deuh nge ni, a tu amah in kan la sawi chhuak ngai lo. Ka rilru erawh chuan a hre reng thin. Miss Kimi ka en kar a, ka hmuh lohna a rei tawh vang nge ni ka hmu cher sawt em em mai lehnghal. Hruaia khan a la sawi sa thin angem? Ka va zak tak. A hma aiin ka nu nen kan inkar a tha leh zualin kan inpawh sawt em em a, ka thiante pawh pangai takin ka be leh hlawm tawh bawk. Rinawma nen hian kan la inbe miah lo thung, Miss Kimi nen ka ngai thei lutuk. Ka phone ka tuai ka tuai a, tunge ka biak hmasak ang, Miss Kimi nge Rinawma zawk? A pawi lo, a pawi lo, i tha leh vat mai ang, tuar fan fan phawt rih rawh aw. Ka hnung chul heuh heuh pah hian ka nu chuan a ti a, ka thlan ta bawrh bawrh te chu hru a, Nu, min ngaidam rawh aw, khur chung hian ka ti a. Ka nawmna tur leh hlimna tur nia ka ngaih ka chen ham ham hnua min han chen let ve meuh hi chu a nuam tawh lo khawp mai, a hlimawm tawh lo bawk. A hreawm ngawih ngawih zawk a ni e. Ka nu hian min vil tlai var thak hi ni ber. A changin a han tap khur leh dar dar a, rilru nem tih takah. Chu bakah mahni faten a tuar hmel hmuh aia hreawm a awm bik chuangin ka hre lo. First term exam in min la hmuah zui fel phawt a ni mai. A hnai tawh ropui si, zir tur lah ka hre lo, a bo in ka bo. Hun rei lo te chhunga thil thlen tam dan hi hun pawt dingtu an awm emaw ni tih tur a ni. School ah te hian i tal buai em? Sawi hreh lo la, chawlh te ka rawn dil mai dawn nia ka nu chuan a lo ti a. Tal buai lem lo ve, bakah exam a hnai tawh a, kan chawl tep tawh zawk an thur tui hawp chung chuan ka lo ti a. Ka inthlahrung. Naupang te si zu vanga han tal buai. Naupang nih ka duh tawh loh thu ka sawi sia, naupang ni leh phawt mai ang. Zomanpui, lo ding lawk teh. Ka lung a phu dut dut, a phu rang em em zui. Chu aw chu hai rual loh hian Miss Kimi ngei a ni tih ka hre nghal a. Mangchang hian ka inher a, lehkhabu hi lo pawm khawm ṭunin a khup a lo tawm deuh a. Khatia ding reng lo khan lo kal vat ta che! A lo ti vin hlar leh nghal a, min vinna aw ka pawh ka lo ngai hman lutuk alawm le. Lehkhabu chu ka va pawm sak ve ta ṭun a, a puan a bih ṭha nghal sauh sauh a, hei vang chiah hi nih dawn hi. Khawi, ka lawm lutuk e, thaw hawk chung hian a ti a, lehkhabu chu pawm leh nghal ṭun chungin a kal leh nal nal a, ngawi rengin ka thlir zui vawng vawng ringawt. Vawiin hi exam kan neih dawn avanga school kan kalna hnuhnung ber a ni a, classmate ho te chu an thiam chin leh thiam loh chin te inzawh nan leh inhrilhfiah nan an hmang a, kei erawh chu ka bo em avangin dawhkan bawhin ka mu thlu daih a. A chang chuan ka lo khur ru dar dar thin, ka thlan te a tla bawrh bawrh a, mahse ka tuar ve thei tawh lutuk, ka thil tirah ka seng mek a ni si a. I tha maw? Kha, i thlan nasa lutuk. Min hru thuak thuak pah chuan Rinawma chuan a ti a, ka hma chiah a thu ka tih tawh kha. Hei, tun exam na a suggestion ka siam a nih kha, khang kha i thiam vek chuan pass mark aia sang pawh i hmu mai thei a ni. File pali vel hi ka kutah lo dahin a hma lam a hawi nghal a, ka han en a. A sawi ang tak tak kha a ni. Kut ziak vek a ni zui a, a hah ngawt ang. Lawmthu sawi ka tum laiin dar a lo ri hman. Tihian exam ni thlen hma chu kan chawl ta. Rinawma a chhuah nghal daih a, lawmthu pawh ka sawi hman tawh lo. Rinawma hi chu topper a ni chiah a, ka ring tawk. Zir tura min siam chak liau liau chu ka chul heuh heuh a, ka hriat loh karin file chungah chuan ka mittui a lo far a. A sawi ang tak takin ka thiante hi ka lo hre chiang lo hlawm hle mai. Pass ngei ang che. Miss Kimi status chuan min ti buai ngang. Tu a tihna tak ni ang maw? Kei min tihna a ni thei mai angem? A hma ang kha chu ni se ka va zawt leh hrim hrim ka chhaih pah bawk ang a. Tunah chuan a status leh last seen pawh ka en ngam tawk tawk tawh nia. Rinawma hnenah chuan lawmthu ka va sawi a, group lamah exam na atan duhsakna kan inhlan tiar tiar bawk. Miss Kimi khan keimah duhsakna min hlanah ngai ve mai ang. Rinawma zarah tha takin ka chhang ve zel a, ka pass ngei pawh ka ring. Exam han zawh meuh chuan kan thaw huai mai alawm. Ka nu nen kan bazar a, keimah bazar kha ka duh zawk asin le. Hmelhriat hi a ngah lutuk a, kan kal hlek a, kan ding nghal zel a, kan kal leh hlek a, kan ding leh nghal a. Chanmari pheiah kan inzui dat dat a, helai bawr vel hi chu Christmas bazar hun te a nih loh chuan a reh thin lutuk. Khua lah a lum si, ka rilruin ka phun ka phun mai. A nu tiin naupang pahnih hian ka nu chu an lo kuah nghal zawt a, mipa naupang leh hmeichhe naupang. Tuata, naute! Aw thum deuh hian kan hnung lam atangin a lo ti ve bawk a, an pa ni ngei ang. Engvang ngawtin nge a nu tia ka nu hi an lo koh ve ni? Ka nu chu min hawsan turin ka ti a, Miss Kimi kawngka bulah ka indawm kun tlawk tlawk a, a lo awm lo. Khawiah emaw a kal a ni ang. Khang naupangte pahnih khan nu an mamawh tak zet a nih kha. Duata leh Nautei maw kha an pa pawh kha chutia upa zawk zawk chu a ni hauh lo vang. Chutin ka nu pawh la tha lai tak a ni, pasal a sun hma mai pawh a. Ka pa, enge ka ti ang? Ka rilru chuan ka ti mawlh mawlh a. Chutih lai tak chuan kawngka ri rawk rawk thawm chu ka hria a. Ka hawi chhuak chu Miss Kimi hian kawngka a lo hawng mek chu niin min be miah lo va, en pawh min en lo. Inchhungah chuan a lut daih a, kawngka chhe te hian a hawng kau a, lut turin min duh nih ka ring. Inthlahrung tak chungin ka lut a, min en chuang lo hian, Ngaihdam min dil rawh a lo ti a, ka ding ngawi reng, ka zak lutuk ringawt. Ka hma tak a rawn ding a, Ngaihdam min dil rawh a ti leh a, Min ngaidam rawh miss, bah nuai hian ka ti ta nge nge. Aw le, ka ngaidam che. Mahse tun hnuah chuan khatiang khan i awm tawh tur a ni lovang a ti a. Ka lo bu nghauh nghauh a, a nui hak hak a, ti hian kan tha tawhin ka hria, a va nuam tak. Exam i ti tha em? Min zawh ka ring reng a. Present day. Aw, ka pa, nizan lam in mutui hlawm em? Umm, mutui e. Thlawhna kal mai tur che nia, a chauh thlak dawn em mai ka ti. In tluang zel em? tiin ka pa chuan min rawn zawt nghal a, kan tluan ve zel thuin ka lo chhang. Nu, khawiah ngei phone hi Didi ka be duh tia naute au lauh lauh chu ka hre zui a, ka pa lo nui hawk hawk. Chu, i nauin Didi a tih leh tawh chu a lo ti a, ka lo nui a. Pa, nakinah naute chu ka lo be mai ang, ka lo biak chhan che chu nizan khan Duata a nawmsam vak loh thu naute khan a sawi a, Duata biak lawk ka duh mawle ka ti a. Aw, naute, U Duata hi i niin a be duh lawk alawm, i nuin a phone a hman zawh hun nghak mai rawh, dam dup hian ka pa chuan a ti a. Au Duata chauh hi ani te pawh hian an duat lutuk mai, vui deuh taka a tih chuan ka nu lo inrawlh vat a. Nang chu Didi duat lai i nih kha a lo ti ve bawk a. Ka ni bawk lo, tu duat lai mah ka ni lo. Didi pawh hi ka biak hmasak loh chuan min lo biak a tum ngai lo tiin a inhnit feih feih a, kan va chhang chhe thin tak. Ka inhmuh chhuah phah zui nghal. Lo biak hmasak ve thin tur hi nia. Aw, aw le, U Duata hi i niin han be phawt se la, Didi chu kan be nghal dawn nia, ka pa chuan a ti a. Duata, an chhaih leh tawh che em ni? tia ka zawh chuan, Aw, tiin min lo chhang a. An nuin nautei pian hnu lawkah pasal a um san daih a, chhaihnawmnah school-ah a tawk thin bawk. Puitlingte tihsual naupang thlengah an tuar thin hi chu a tha lem lo khawp mai. Enge ka hrilh che kha? Nia tia kal daih tur ka tih kha aw, lehkha tha takin zir la, lehkha zir hmangin phuba lak tur aw. Hetiang hian ka hrilh ziah. Phuba lak vak ngaihna a awm chuang lo, lehkha zir hmang hian a ni mai. U ber han nih ve takah chuan ka naute pahnih hi ka thiam ang tawkin ka duat ve thin a, zin an ngaihna ah chuan ka zilh ve thin bawk. Keimah taka pawh hi ka in uk sawt viau va, ka nun pawhin a zir ve a ngai tlat si. Nautei pawh kha tap chungin school atang a lo haw chang a nei zeuh zeuh thin bawk. Ka nu pawh hian a hmangaih a ni tih ka hre thei. Ka pa pawh hian min en hrang bik lo a, hau emaw zilh ka ngaihna ah chuan min hauin min zilh ve bawrh bawrh thin bawk. Ka naute pahnih hian nu hrawn an hrawn tih hi a hriat ngai miah lo a, kei pawh hian pa hrawn ka hrawn tih a hriat hek loh. Mahse, hun lo hman liam tawh kan nei a, chhungkaw dik tak, thisen inzawmna nei lo kan ni tih chu mite hian an lo hre khawp mai. Pastei, Miss, thil pakhat ka zawt ang che aw. Umm, min zawt la, mahse awl deuh aw, a ti ve mai a. Enge tinge Hruaia nen an inhual tir che u ka ti ban chat. Hruaia a, a tih chuan ka lo bu nghut a. Ih, ka pian ve hma thil daih mawle. Ka pain u Hruaia pa pawisa hi a lo puk a ni awm a, a rul tha hlei thei tawh si lo va. Ka lo pian hnuah u Hruaia hi pasal atana min neih tir chuan kan ba min ngaihdam tur thu min tiam a. Chuvang a nia, hreh hmel tak hian a ti ta a. A lo nih mai mai chu a thawnthu vel mai mai a thleng awm tawk lek a ni. A nih leh, a sawisak thin thu che hi i chhungte i hrilh reng reng em tiin ka zawt leh a, a lu thing a. Hrilh ta che, bakah sawisak theihna che a nei lo hrim hrim ka ti a. Miss Kimi chu ka melh reng a, ho a tih thu leh thinrimna leh lungawi lohna a neih lai chauha a sawisak thin thu te chu a sawi a, i a e mai a kar lakah ka lo ti ve chhen bawk. Chawlh kan hmang tan dawn chauh emaw tih laiin school ka la hun der. A peih awm lo thin tak tak a ni. First term exam result a chhuak a, Ka pass ngei e, Rinawma topper a ni leh tawh, ani te chu a ni reng reng thin alawm. Miss Kimi status, pass ngei ang che a tih kha ka hre chhuak zawk, ka la zawt ngei ngei ang mawle. Ka thiante pawh an pass a, kan dinhmun kha ka ngaihtuahina hahthlak ve hlawm dawn dawn nen kan pass tha hlawm phian a, X-Men rinhlua ka va ngai tak em. Eddie Zomuanpuia, rawn chhuak nghal rawh. Sir David-a'n chutianga min kohna pawh chu ka ngai hman alawm. Ka lu dik vek, uniform a dik thlap bawk. Ka kutin a sei lo bawk a, sawisel tur a hmu miah lo. Mahse min hrem nuam a ti hrim hrim. Inhmuh lohna a rei tawh hle mai a, a la nui thu zui a, line up hi ka tan bik liau liau aniang. Sir David-a chuan min din chilh chawt a, eng a hria ni maw? Sazaia nen an titi char char tho si. Ngawi rengin ka ding khawng ve ringawt a. Miss Kimin Rinawma necktie siam tha sak lai ka va hmu thuak a, ka en tha leh ngat a. Miss Kimin a darah a beng thak thak a, eng emaw sawiin an nui hlawm a. Sir David-a'n min ko chhuak khang lang chu ka ngei ber tum a ni. Class tin top thi te an ko chhuak a, kut bengin kan lo lawm a, kut beng thawm a ropui ngang mai. Chumi hnuah chuan classroom lam kan pan hna hna hlawm a, khua a lum bawk si, thlan lah a lo chhuak ve sek bawk nen ka necktie chu ka han phelh thawl deuh a. Zomuanpui, ka phu nasa lutuk, i necktie kha a tiang khen chuan min kawk zauh a, Miss Kimi tak hi chu min siam that sak ve che ka phut em avangin phelh thawl sauh sauh pah hian a bulah ka va kal hnai a. A lum lutuk alawm, nisa ah ka din reng bik kha. Hei, min en mah la, ka thlan nasat zia hi pangchang aw tak hian ka ti a. A rawmawl min pek pah chuan, Hei hian inhrul a, chuan i necktie kha siam tha nghal bawk ang che. A kal nghal nal nal, ka va ngei mai mai tak. Zanah chuan kan thianho group ah Johnny-a'n, Miss Kimi naute thar kan awm tlatin ka hria. Hmela chu aw, tunge, tunge ni a? Kan Goody Eddie Boy-a chu a puitling tawh tihna em ni? Sawma te ho chuan an lo ti nghal a. An awm loh thuin ka lo chhang ve ngawt. Lalrinawma dinhmun a awm ka chak ber tum a ni ang. Aw le, first term exam kan pass tha bawk a, fail kan awm miah lo. A lawmawm lutuk ringawt. Kut beng ang u. Kan beng dar dar hlawm a, sweet pahnih theuh min sem nia. A va naupan chhiat thlak tak. Second term exam pawh pass leh vek tum ang u aw. Chuan second term exam hma zawnga kan class atanga hman leh hrem ngai in awm loh chuan Sa Rosanga te resort ah Advent Christmas kan hmang ve ang. School in kan hman hma in a tih chuan min lo en nghal thup a. Hma lama mi te pawh hnung lam an lo hawi vek a, ka te chem chem in ka hria, a zahthlak thei e. Enge maw in hriat hlawm le, keite chu ka fel alawm, ngaihtuahawm ka ni lo. Kut zaizir nen meuh hian ka sawi, court hma insawifiah ka ang ber awm e. I chiang maw? Nui sen sen chung hian min lo ti a, ka lo bu nghauh nghauh. An za vai chuan an nui ta vek mai. Nuih zat thlak ka sawi pawhin ka hre si lo. Ka lu thak lo pui ka hiat ringawt a. Haw kawngah chuan ka inngaihtuah rauh rauh a, chutih lai chuan tu emaw hian min lo kuah thut a. Vawiin i hmel awm dan kha inhmu ve thei ni la chu i nui a za ve ngawt ang a ti a, a nui vak vak a. Rinawma lek chu lo niin a chet dan chuan min ti hrilh hai mah zawk. Tun hmain hetiang hian min kuah pah a, min nel taka min biak a la awm ngai lo. Ka lo nui huk ringawt a, engtin vak nge ka awm le ka ti a, a la nui tut tut tho. Ka tukhum a min lo ben chawrh pah hian, Hmela, min lo nghak ve ta che, Johnny-a leh bawk a ni. Engin lo tih dawn, school bus in a tlansan mai ang che u, ka lu tuai vat vat chung hian ka ti a. In veng penna ah khan kan lo nghak mai dawn alawm, bakah haw rualpui tur i nei si lo va. Miss Kimi lah in naute thar a nei tawh bawk si, kan ngaihtuah deuh hlek che a, Janie bawk chuan a ti a. Rinawma chuan, Miss Kimi naute thar ti ve leh in an pahnih chuan an nui vak vak a, a changin an inhnek fiam thul. Rinhlua ka ngai thin khawp mai, Johnny-a chuan a rawn ti chhuak hlawl a. A tawp a tawpah chuan kan thianpa hming chu lam rikin a awm ta. Ni e, tun hmain hetiangin min hawpui ngai si lo va, Rinhlua awm ve phei se chu a phur thak ber kha a ni leh ngei ang. Engati nge maw tunlai hi zawhna i ngah em em? In zirlaiah te hian zawhna te hi a mak a mak a tam te nei ziah la tha tur. Hahthlak tih hmel deuh hian a thaw hawk a. Sawi ve mai la, ka lo ti awlsam et. U Hruai te chu ka duh sa hrim hrim alawm. A hmeltha a, bakah ka pasal a la ni dawn tho a. Tunah lo lerh deuhin sual deuh pawh ni se, kan inneih hnuh chuan a pangngai ve tawh mai ang, a ti nia mawle. I mawl em ni? Fawk nghat chawrh pah hian ka ti a, ka tawng ring deuh aniang. Restaurant chhunga awm ten min melh hrek hrek tih pawh ka hria. A hma khan he restaurant chhungah hian Miss Kimin min vin ve nghek tawh a. Tunah keiin ka vin let hun a thleng ve ta. Khatia au vak kher a ngai em ni? Tha deuhin sawi ve mai ta che, zawi sep hian a ti a. A teuh lo, tunah pawh hetia awm a nih chuan in inneih hunah chuan a nasa ngawt ang ka ti leh vak a. Ka beng chak lutuk che tih melhin min melh. Ka sawi dik reng alawm mawle, a hahthlak em mai. Hrilh fin theih a ni dawn lo. Puai lohna turah min hnuk lut reng mai. School kan kal chho leh tan a, kan thian hoin zana chhuah kan ching tawh lo a, school khata kal lo phei chu inhmuh a khat duh khawp mai. Mahse Sunday hi chuan a tu emaw ber inah hian kan lengkhawm ziah thung a, kan rawi ngai tawh lo bawk. Miss Kimi ka la ngaihtuah em em tho, engzah chiah nge an bat ang aw? A nih loh pawhin bike race na a ka hlawh te kha hmeltha nuih ka kawl tir vek a, A duh chuan a hman theih tur thu ka hrilh kha nia, khami hmang pawh khan an rul zo thei ngei ngei ang. Hmeltha nuin a lo la hmang lo te nih chuan a lo hmang tawh nih pawhin ka tlan chhuak leh mai ang. Mahse hmeltha nu i hmu turin bike race na hmuna ka kal a ngai. Inneihna hmanga ba rulh kher a ngai lo tihna Miss Kimi khan hruaia a duh sa hrim hrim thu a sawi a, mahse duh sa hrim hrim tho si khan khawih a tumin a duh ngai lo nih kha. Chu bakah a fawh hmasak ber ka ni tih a tum loh deuhin a sawi tlat. Anih chuan Miss Kimi khan dawt a sawi, he inremsiamna hi a duh miah lo, an ti lui a ni ngei ang. Chumi awmzia chu, a ka hre tawh bik lo. Ngati nge mawni ka lo hlim ve leh em em ringawt ni. Khawi atangin nge hetiang zo zai hi i nei a, i ru lo tiraw? Eng thil nge i hralh? Min puh che thei bawk sia aw. Zu rim te i nam leh tan tawh nia a la ti. Hmeltha nui vang vek. Min tih buak a, mahse ka in miah lo. Ka in loh thuin ka chhang vat a. A awih chuang lo reng reng. Hawn let vek ang che, ka la dawn miah lo. Ru leh vek pawh ni ila tunah chuan awmzia awm tawh chuang lo, beidawn hmel tak hian a ti a, ka thin a thawk leh thut. Awmzia awm e, heng hian a rul zo lo a nih chuan ka tlan chhuak leh mai ang. Chu bakah nang pawhin an remruatna i duh chuang lo va, i ti lui a nih chuan i chhe vek zawk ang, thinrim tak hian ka ti a. Enga? Eng tlan chhuah maw? Aw, ka tlan chhuak leh mai ang. Inchawina hmangin bike racing a awm thin alawm. Chuan maw, ka tel chhunah chuan ka chak ziah bawk a. A aia tam va rawlh tur in nei a nih pawhin ka tlan chhuak leh zel mai ang, inchhuang lek lek hian ka ti a. I ai em ni a? I ngaihtuahna fim hmang ta che. Engvangin nge chutiang hmunah te i tel reng reng? Min ngaihtuah ka ngai lo. Lehkha tha takin zir la, hlawhtlin tum zawk ta che, a ti a. Min lo pan hnaiin ka kut a rawn vuan a, ka thinrim sosang lutuk a dai nghalin ka hria. Aw, Eddie, lehkha tha takin zir la, thil tul loah inhnam hnawih tawh lo bawk la, school ah fel deuh a awm tum tawh rawh aw. A mittui a parol a, sawi tur pawh ka hre lo. Engvangin nge maw lehkha tha taka zir tura min tih ziah ni? Lehkha chu ka zir ve ta tlauh tlauh a, bo tak ka ni. Tul lo deuhin rinawma bulah tuition ka kal hi a ni ringawt, min hnek lo chauh thin. Keia pawh hian engvangin nge maw science hi ka lo zir ve reng reng ni? Ka sawi leh duh bawk chu Rinawma nen hian a hmain kan inpawhin kan innel tawh a, kan rilrua awm te kan inhrilh hriat tawh vang te pawh a ni ang. Min elna kha a nei tawh bik lo, thlamuang tak hian kan inkawm ve tawh a ni ber. I ruih peih lutuk avangin i thluak a chawmawlh tawh nih kha min ti leh ringawt thin a. Ka nu hi a chang chuan khawhar takin a awm te hian ka hria a, ka pa kha a hmangaih ngei a, mahse engtin nge midang a hmangaih leh theih? Exam hma i status pass ngei ang che i tih kha keimah ka ni tiraw Miss Kim? Nui deuh sawng chung hian ka ti a, min en tha duh lo. A teuh lo emai a, a ti bung hmuk a, keimah ka ni chiang lutuk. A hnungah ka zui dat dat a. Aw mami ka ngai rum rum. Bazar chhung pawh hi a reh ruih theiin ka hria, khawiah chuan nge hna chu a thawh ang le? Hmeichhe pakhat hian Miss Kimi chu a lo nek sawk a, kan bul lawka chawhmeh ho chu a bawh rawk a. Hey, nang kha! tiin ka au vak a. Miss Kimi chu kaihthawh ka tum a, chu nu a lo hawi chu Hruaia hmeichhia kha a ni. Hrep tak chuan Miss Kimi chu a inpeng fai mawlh mawlh a, Chawhmeh ho chu a rem fel zui bawk a. Ka tihpalh lutuk, ka tihpalh lutuk aw, a khat tawkin a ti reng a. Chawhmeh pawh a chhe nasa lem lo. A pawi lo, a pawi lo. Kha nu khan eng nge maw hriat a, khatia lo nek vak kher che ni, ka pi chuan a lo ti ve nghal a. A dik chiah, kha nu thiam loh vek kha. Ka tihfel pui ve mawlh mawlh a, ka rilru erawh chuan kha nu kha ka rel zawm char char thung. Hmun fal deuhah chuan kan ding a, tui in khawlh khawlh a, a kur dar dar bawk. A hnung lam atang chuan ka va kawh a, engah mah ngai duh suh tih pah chuan a no ken chu ka dah thlak sak a, a kut chu ka vawn sak bawk. A taksa si ka ni bawk a, a khurh dar dar danah a tap a ni tih ka hre thei a. Helai hmunah hian lo kal lo tawp ila tha tur a ti a. Kuah hi rin nghet takin ka kuah nghal a, I luh lu lutuk a, pawisa kha pawm hle hle rawh. Ka tlan chhuak thei bawk ka tih kha, hetia hrehawm taka i tawrh tlawk tlawk hi ka duh lo ka tih chuan awmzia awm tawh lo ka tih kha, nasa taka hnathawk a, tlem tlem a rulh ka tum pawhin an duh lo alawm. Ka u hian u hruai hi duh em em a, mahse an chhungte lamin kei hi min thlang a, chuvang chuan min ti hrehawm thei lutuk. Ka unaupa te pahnih lah jail atanga bel chhuah ngai rengin an awm a, helamah lah kut ka tuar ve sek a, Eddie, ka tawrh chhuah theih ka ring tawh lo. Ka nunna hi tih tawp mai ka duh thin. A tawp lam phei chu a zawi lutuk, mahse ka hrechiang hle tho. Kuah nghet sauh sauh chung hian, Chutiang chuan ti miah suh ang che, ka awm hi min ring rawh, ti miah suh ang che ka ti a. Tunah chuan ka tih tur ka hre ta. Nasa taka lehkha zir a peih awm loh nghal. Mahse ka hmangaih chhan chhuah nan chuan ka tih a ngai bawk si. Lukin, hmangaih maw? Hmangaih ka ti chiang alawm, ka hmangaih a maw? Bawiha, hei aw coffee, chhang ka lo lak dawn che em ni? Good day vawiin khan ka lei teuh a, i ei duh em? Ka nu chuan coffee no ka bula lo dah pah chuan a ti a, Ngai lo mai, coffee chauh hi ni rawh se ka lo ti a. Ka nu hi a lawm thei te nia aw. Zanda sawm pakhat thleng thleng a, lehkha zira coffee te min lo pek hi a nei ngai lo va, kei hian ka zir ngai tlat lo alawm. Tunah chuan, A tlai tawh em ai, mu tawh rawh min ti sek tawh zawk. A hma kha chuan, Lehkha te hi zir ve thin rawh, tiin min hau sek kha nia. Ka thiam loh lai min hrilh turin rinawm a, ka kawl sek mai bawk a, a chang chuan a lo pawr thei lutuk. Mahse ka inthlahrung duh chuang lo, ka ti buai zel tho. Sir David-a chuan min en kur a, rinhlelhna mit ngatin mawle. Eddie, nang pui rauh chu. A thluk kual duah a, a mak ve ngawt ang, white board-a problem min chawh tir hi a ching tlat a, ka thiam ngai si lo. Tunah erawh ka chawk chhuak vek a, a dik vek bawk. Intithei fahran hian ka ding khawng ve ngat a, rinawma lam ka va hawi chuan a lo khi suk a, keimah vang tih nuih hian min nuih ni berin ka hria a, a pawi miah lo. Eddie, a ropui em mai, kut i ben sak ang u. Classroom chu kut beng thawmin a zui nghal a, ka lawm pawh ka hre lo a, a zahthlak ve det zawk. A tha lutuk, heti tur hi lawm. Hmasawn zel ang che tiin ka darah a lo beng thak thak a. Sir David-a'n min fak vena tawngkam ka hriat hmasak ber. Ka muah hlup tep a ni. Ka thutna ka hru chiah tihah Rinawma chuan lak leh sat dawn e a lo ti. Ka van ngei tak. I chhe mai e a, nam chung hian ka ti a. A nuam lutuk hi a hrehawm zawk. Class pawh ka tlan bo ngai tawh mang lo a, Goody Eddie Boy-a ka ni tan ve tlat tawh. Mahse Sir David-a hi lawm, line up na hian min ko chhuak ziah a, a la sim thei lo. Khawiah nge kal dawn? Rinawma ding uai chu ka pawt thu a. Miss Kimi class a ni dawn tho a, ka bang teh ang ka ti deuh. Vawiin chu eng class pawh hi boring ka ti tlat a ti a. Boring a ti ve khiah chu mak ka ti deuh hlek a. A sawi zawh rualin a kal nghal nal nal a, ka awm zui ve vat. Miss Kimi'n kan awm lo tih a hre dawn ropui mai sia e, min hau leh nghek dawn a nih hi. Tlanbona hmun tur pawh i hriat loh kha, an man nghal che ni mai, min rawn zui rawh tih pah chuan ka kuah a. Kan awm thinna hmunah ka hruai a, Johnny-a a lo inpak khu hluah hluah chu ka hauhin ka en a. Ekhai, nangni chu Rinawma pawh mak a ti lutuk. Min entawn sek a, nang pawh chu tih pah chuan kan thu a, kan pak khu ve nghal hluah hluah a. Eng eng emawni kan sawi a, a hnu deuhah Johnny-a chuan, Rinhlua a awm tawh si lo a, class-ah ka awm vak ngai lo. Zirlai pawimawh deuh chu Siamtharin min hrilh ve zel tho a, school pawh hi nuam ka ti vak tawh lo, a tih chuan ngaihtuah zui ni awm tak hian kan ngawi reng hlawm a. Kei chu Rinawma nen class khatah kan la awm a, Rinhlua a awm tawh si lo va, a khua chu a har ngawt ang. Ka thianpa lo khawhar ruk dan tur chu ka lo ngaihtuah lo reng reng. Tlanbo ve zauh zauh ila ni mai. Amah chauh chuan a khawharna a zual ang. Rinhlua te nen kan ni thin si a. Siamthari leh a thian ten min ngaihtuah thin em a, classroom pawh nuam ka ti mai mai. Thaw deuh kawk kawk chung hian a lo ti leh a, Ni tak e, Siamthari reuh kha. Johnny-a, i lo ngaihtuah thin avangin ka lawm lutuk a nia ka ti a. A ho lutuk. Kan thian ve tho a nia, Rinhlua pawh. Nangmah zawk kha i tha tawh em? I aa hman dawn emaw ni ka lo ti a, Siamthari chuan nui chung hian a ti a, ka nuih let ve nghal a. Aa hman lo ve a, Siami, pawi ka ti lutuk, hrehawm i ti ngawtin ka ring. Keimah zawk alawm pawi ti tur chu harsatna i tawh laiin ka kalsan si che a, mahse i tha zel a, ka lawm lutuk ringawt. Tlemin ka inthiam lohna a nep deuh sawt, a kut tuai nauh nauh chung hian a ti a. Inthiam lohna tur a awm lo, keimah dik loh vang vek zawk alawm, thlamuang deuhin i awm tawh dawn nia. Ni e, keimah dik loh vang zawk kha alawm, Siamthari pawhin midang tha tak a hmuhna tur lo ni mawlh rawh se. Awle, zanin atan chuan tichinah khan duh tawk leh phawt ila. Naktuk hi Pathian ni a nih angin ka serh leng a, Pathian zar kan dam chuan kar thar lamah rawn chhunzawm leh ka tum ang a, min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Zanin atan chuan inza vaiin mawttui mang tha vek ule.